Ramhuai bu zawl em ni? Thingtlang atangin hmunpui lamah eizawn te a awl ve zawk takin tiin Aizawl veng pakhata inhmun kan lei ve a. Kan inhmun lei chu a la fal ang reng khawp mai. Kan inhmun kan lei dawn a kan ve en ni hian ka lu chu a na vak mai a, zan khat chu ka mut loh phah thak a ni. Tichuan insakna tur tuak chuan kan theih ang tawk tawk chuan hna kan thawk a. Pathian zarah kan tluang viau mai. Kan nu chuan nakum lam chu in te pawh va sak ve tawh tur a ni, a ti a. A kar leh ah chuan kan nu chuan in hmun pawh kan tlawh khat a, i va tlawh ve ang, a ti a. Kei pawh chuan pawi ka ti lem lo. Tichuan a tukah chuan taxi hmangin kan in hmun chu kan va tlawh a. A lo hnim tawh em avang chuan kawng atang chuan kan en thuak thuak ringawt a. Kan nu bulah chuan naktuk chu va sam fai tur a ni. Heti hi chuan miin hnawm an peih zel dawn tlat, ka ti a. Kan nu pawh chuan, Nia, i va sam fai dawn a nia, a zau lo bawk a, i zo vek hman ang, a ti a. Tichuan, rei pawh awm lo chuan kan haw leh ta a. Chumi zan chuan engtin mah kan awm lem lo. A tukah chuan kan inhmun tifai tur chuan ka kal ta a. A hmun ka va thlen chuan dar 11 vel hi a ni tawh a. Tichuan, kan sam fai a, a zau lo bawk a. Tichuan, ka sam fai a, a zau lo bawk nen. Chawhma lamah chuan a sam chu ka zo der mai. Chawhnu lamah chuan ka samna hnim te chu tikhawmin bawlhhlawh an lo peih te chu i pah khungin ka tifai ta vek a. Tlai lam ka hawn hma deuh atang chuan ka lu chu a rawn na leh ta riai riai a. Tichuan hawngin kan intifai a. Ka lu chu a na ang reng ta hle mai. Kan nu bulah chuan na chhawkna ka lam a, ani chuan enga ti nge a rawn ti thuai a. Vawiin lam ka inhmun tifai, mi bawlhhlawh peih ho kha i pah ka khung e ka tia, ka lu a na deuh alawm le ka han tih chuan kan nu chuan damdawi chu min lo lakin ka ei thuai a, thut pawh chu thu peih lo chuan ka mu chhunzawm ta mai a. Dar kua vel a lo nih chuan ka lu na chu a reh thei reng reng lo mai. A puak keh mai dawn hian ka hria a, kan nu pawh chu a mang ang hle mai. Damdawi in lama kal mai te chu kan fate nen chuan kan rawt ta a, mahse kei chu ka che sawn ngam teuh si lo. A na lutuk chu ka thlan fim chuan min bual zawih zawih a, ka taksa te chu a zawi vek hian ka hria. Zing lamah chuan thingtlang lam atanga kan ken thlak kan arpa chu a rawn khuang ta al al a, ta tang chuan ka lu na chu mitmim lak ang huai hian a reh fel ta hmak mai. A mak ka ti lutuk leh ka lawm bawk si chuan arpa chu va fawh nawk nawk mai hi ka duh. Mahse ka taksa chu a chau ngawih ngawih a, ka zawi vek mai. Rei lovah chuan muhilin a tuk dar 11 velah chuan ka harh leh ta chauh va. Ka thawh pawh chuan Luna chu engmah ka nei tawh lo, ka dam fel hmak mai. Mak chu ka ti ang reng hle a. Ka hnawm khawiah khan damdawi thi vel hi a awm a niang tih vel te chu ka puh thlu ta vel mai mai a ni. Tichuan hna te chu thawkin a hnua kan inhmuna kan va kal leh pawh hian ka lu hi a na ta miah lo mai a, ka lu nat chhanah khan ka hnawm khawih kha a nih ngei chu ka ring ta a ni. Tichuan kum hnih te a lo liam leh takah chuan insak te chu kan han tum ve ta a, mamawh tur te inlam khawmin kan tan ve dawn ta tak tak ta. Veng hmawr deuh hlek ni mah se Aizawla in kan nei ve mai tur chu ka lawm hle mai a. Tichuan thawh tan a lo inher chhuak a, ban khur te chu kan han lai a, a laih a lo nuam bawk nen kan pafa chuan pathum lai kan lai hman a, kan ban khur laih thuk lam hi fit ruk a thuk, fit lia zau a ni a, a tukah chuan ban khur lai tur chuan kan va kal leh a, kan ban khur laih a sir ber mi chu uihaina hnu hma ni awm tak chuan a lo inhai nasa mai a, a lo inhai khat vek mai. Kei chuan tu ui nge maw ni le, a va tul lo ve kan han ti teh reng a. Tisawn khuh ila a zawh nan kan hmang dawn nia tiin Bawia nen chuan kan khuh tha a. Tichuan, ban khur chu kan laihsan ta a. Tlai lamah chuan kan ban khur khuh lampang atang hian patling phun bul bul ri hi kan hria a. Kan pafa chuan kan hawi phei a, engmah chu kan hmu lem lo. A piah lam a hmuh thui thei lo avang chuan tute nge maw ni le tih pah chuan ban khur chu kan laihsan leh ta a. Tichuan ban khur dang zawng zawng kan laih zawh chuan uihai chhilh chu a tawp nan kan han lai leh a. Kan laih zawh chuan hawngin a tukah chuan mistiri leh a helper tur pahnih nen ban phun tur chuan kan kal ta a. A hmun kan va thlen chuan a hma ui a lo hai chhilh ban khur bawk chu. A hmun kan va thlen chuan a hma uina a lo hai chhilh ban khur bawk chu a lo inhai chhilh leh ta vek mai. Thinrim rilru tak hian Tu ui ziah nge maw ni le? A va han inawm zo zai ve maw le? Ka han ti hluai a, min en thap mai. Kan lai tawh hrih lovang, ui haih chhilh mai mai tur chuan a dang hi phun phawt ila, a hnuhnung berah kan phun mai dawn nia ka han ti a. Tichuan ban chu kan han phun ve ta a, pathum phunin a tukah pawh chuan pathum bawk kan han phun leh a. A ni thumnaah chuan ban pahnih kan mistiri ten an phun lai chuan ui haih chhilh ban khur chu kan pafa chuan kan lo haih fai leh a. Tichuan kan ban khur laih pawh chu Chumi ni tho chuan ban kan phun ve leh nghal bawk a, a tukah chuan a bim te chhung tur chuan kan va kal leh ta a. Ui haihchhilhna kan ban phun chu a lo inphawrh daih mai. Tute nge maw ni le? An va hman ve, zanin chu ka chang tawh dawn a ni tiin ka thinrim chu ka insawh ka insawh mai a. Tichuan a bim dangte chu kan han phiar a, a ban pawh chu kan phun tha leh ta a. Tlaiah chuan hawngin chaw te kan han ei a. Chaw ei kham chuan kan inhmun lam pan chuan taxi in ka inthlah phei tir leh a, tichuan Chempui nen ka chang ran mai. Dar 12 velah pawh chuan engmah hmuh tur leh thawm danglam hmuh tur leh hriat tur a awm lo va. Dar khat velah chuan patling tam fe hi an rawn phun ta bul bul mai. Kan ban phun hnuai lam atang chuan ban chu an rawn hai chhuak ta mai a. Ka hlau lutuk chu ka khur zawih zawih a, ka thlan fim te chu a tla zawih zawih mai. Chutah ban chu dah sawnin Ban khur chu an hai chhil leh ta mawlh mawlh mai a, ka ke rah chhan lung chu lumin pakhat chuanin min rawn en ta reng mai. Sawm vel chu ka bulah lo kalin, I sawi chhuah chuan kan ti hlum ang che tiin min rawn vo ta a, tichuan eng dang mah sawi lo chuan an let leh ta duah duah a, ka thlir reng a, ban khur an hai chhilah chuan kua a awm ni maw, an lut ta diak a, tichuan hawng vang vangin a tukah chuan kan nu bulah kan inhmun chu hralh ka rawt ta a. Kan nu chuan enga ti maw, in hmun lei tur a van em hi tiin a lungawi loh hmel hle mai. Mahse veng dangah kan zawng dawn nia tia ka han sawi ka han sawi takah chuan a ni pawh chuan a rem ti ve ta a. Tichuan chumi veng Salvation Army chuan biakin hmun tur an zawn lai tak hi a ni a, anni nen chuan inberemin an hnenah chuan kan hralh ta a ni. Ka hralh dawna a hmun kan va en ho lai hian kan ban khur an haichhilh ziah mai kha ka va en a. Bankhurah chuan Sazukotiat vel hian bel em em maiin a kua a lo awm a, a mak ka ti hle mai. Khang palian tak tak te kha engtin nge an len theih tih te chu ka ngaihtuah nauh nauh va. Tichuan Salvation hi chuan biakin te chu an han sa dawn ta a. Ka ban phunna bul lawkah chuan bankhur chu an lai a. An ban phun chu phawi ve chiah lo mah se, a lo sawi ziah mai a, mak an ti ang reng hle mai. Anni pawh chuan a tirah chuan misual tute emaw tih a nih an ring a, mahse, an phun that apiang chuan a lo kawi leh zel si. An mang ang chuan police lamah an thlen ta a, mahse police pawh chuan an han chhui a, an han chan viau pawh chuan hmuh leh man an nei bawk si lo. Ban lah chu a lo kawi ziah bawk si, mak chu an ti tlang ngei mai a. Kohhran hotu lu pakhat chuan ramhuai lam thil tih te hi a lo ni a nia nge tiin tawngtaina nen chuan a hlan ta a. Chu an biakin hmun hlan tupa chu a tuk zingah chuan a muhil chu an kai tho zo lo va, a thi zui ta der mai. An tih ngaihna hre lo chuan in hnuai neiin sa ila kan tangkaipui zawk ang an ti a. Tichuan JCB chhawrin an biakin hmun tur chu an laih tir ta a. Mak tak maiin hetah hian lei chhung fit 12 vela thukah chuan tui hi a lo put dar dar mai a. Tui lo putna kua chho zawng zawng deuhah hian a kua a, a tui lah chu a nuin a rim chhe kher mai. Tichuan lai chho zelin a kua chu a lo zau huk a. Chutah u tawk lian em em mai, thlangra tiat vel ai mah a lian hian samzai bu lo chhepin a lo tawm khur mai a. Tichuan JCB chuan hai chhuakin an ti hlum ta a. Heta a bu lo chhehna samzai hi cement bag ruk lai a ni a, ta tang chuan tibuaitu awm lovin biakin chu an sa thei ta a ni. Leilen khua kan awm lai a ni a, kan khua Leilen hi in sawmriat vel kan ni. Kawngpui tan tlang khua niin kan in hi khaw tawp a tawp berah a ding a, mahse kawngpui tan tlang a nih avang chuan a reh ngai bik lem lo. Kan thenawm khua Mawmrang khua atang chuan chhungkaw pakhat hi an rawn pem lut ve a, kan VC te chuan in hmun tur chu kan in dawt chiah chuan an pe. An chhungkaw pa ber hi Lalbuaia niin nu ber hi Thanpui a ni a. Fa pathum neiin a upa ber chu hmeichhia a ni a, a hming chu Zodinliani a ni. A naute pahnih hi mipa ve ve an ni a. Zodinliani nau hi Lalruatpuia niin naupang a ve tak a ni a. Ruatpui nauah chuan Roneihkima a awm leh a, an chhungkua chu panga an ni. Tichuan inte chu an han sa a, chhungkaw rethei ve tak hi an ni a. Khawtlanga mi puihna a zarah chuan an in chu nili velah chuan an sa zo ve ta. A bang leh a chhuatah chuan dap an hmang a, a chungah erawh chuan di an hmang thung. Tichuan Pu Buaite chhungkua pawh chuan an in thar chu an luah lut ve ta a. An luah luh zan atang chuan tibuaitu an nei ta. An zan mut lai chuan an chhuat dap chu an rawn beng nghawr dawt dawt a, a chang leh a bang dap chu a rawn puar pawp pawp mai. Light a an han chhun ngial hnu pawn engmah an hmu bawk si lo va, miin an fiam mai mai a nih ringin an mu ve leh mai a. Zingkhawvar hma deuh chuan inhnuai lamah chuan phun bul bul thawm hi an hre leh a ni awm e. A tuk zingah chuan Pu Buaia chu kan inah lo lengin an inhmun chanchin vel te chu min zawh pahin zan lama an thil tawn te chu min rawn hrilh a. Kei chuan tlangval hawklak thil tih vel mai mai a ni lo maw? Kan inhmunah hian kan awmna a rei ve tawh viau a, thil danglam engmah hi kan la hre ngai miah hleinem tiin ka lo hrilh a. Ani pawh chu ngaihtha tak chuan a haw thla ve leh ta mai a ni. A zan lehah chuan thawm chu engmah an hre ta lo va, mahse zan dar khat vel atang chuan an fa naupang ber Rokima chu khawsikna tak hian a man a, a tlun hlurh hlurh leh nghal. Thenawmpa Rona chu lo chhovin nachhawkna ei tur min rawn dil a, kei chuan engati nge, tu ei tur nge tiin ka lo zawt vat a. Pu Buaia chuan kan naupang ber khua a sik alawm mawle tiin kan nu nen chuan kan zui thla ve ta a. Roneihkima chu a lo tun nasa hle mai, damdawi pawh chu mum hnihin kan pe a. Zingkhawva rual vel chuan a chhawk ve ta niang, a rum ri te pawh chu a reh fel ta. A pa in, Mamte, a chhawk tawh che em? a han tih chuan Roneihkima chuan, Aw, reh tawh e, a han ti a. An khuhna rizei pathum lai mai chu kan han hawng ta a. Roneihkima chu mitmeng sen vek hian a lo awm a, min lo en reng mai. A hmui chu vei lamah a sawi phei vek bawk a. Pu Buaia chuan, Bawia, i la na em? a tih chuan ani chuan engmah na ka nei lo, a ti a. Tichuan a tlun nasa bawk nen a chau va niang, a muhil chhunzawm leh nghal ta mai a. A mutthilh lai chuan rawn tawng vaiin a aw chu hmeichhe aw hi a ang zawk mah a. Kan duh lo che u, chhuak rawh u. Keimahniin kan awm thei te chu an rawn ti a. A aw pangai a ni hauh lo chu a makna lai tak a ni. Tichuan nileng chuan tho chhuak lo chuan a muhil ta a. Tlai chu ei hma deuh chuan a pa chuan a va en a, a lo mutui hle a, a lo thaw sak sak mai. Pu Buaia chuan a chau ve hle a nih dawn hi tiin a kalsan leh ta a. Chaw ei a lo hun chuan Pu Buaia chuan Zodinpui hnenah chuan, Mami, i nau va kai tho rawh, chaw i ei ang u, a ti a. A nau kai tho tur chuan a va phei a, mahse Roneihkima chu a lo meng pual vek a. Thihna rei tu ang mai hian a lo khawng vek tu a ni. Zodinpui mang ang chu a au thawt a. Pu Buaite nupa pawh chuan va enin an nu chu a tap nghal hawm hawm mai. Tichuan a ngaihna hre lo tak chung chuan Roneihkima chu kan vui liam ta a. Tichuan khawhar in len leh Tichuan khawhar in len leh riahpuite chu a lo ngai ta. Khawhar in riak ho sawi dan chuan tibuai em em tu an awm lo va, mahse thlina tak tak thaw vak vak ri te, phun mur mur ri te chu an hre thin a ni awm e. Chutia hun leh ni te an lo liam zel takah chuan thawm eng eng emaw an hriat takah chuan khuar inriak te pawh chu riak rei lovin an inpu chhuak zo ta a. Pu Rona chuan a fapa thla thil tih velah ngaiin a hlau ve lem lo va, a chhungte erawh chuan an hlau deuh vek a ni. Chuti chuan zan khat chu a hma ang bawk khan inhnuai lamah chuan phun ri sup sup ri hi lo chhuakin chhuat te chu zan laiah chuan a rawn pawng zawr zawr a, bang te pawh chu a rawn puar pawp pawp mai. Mahse, engmah hmuh tur chu a awm chuang miah si lo va. Hetia thawm nasa tak a lo chhuah pawh hian keini lam hi chuan kan hre ve ngai miah lo. Pu Buaia sawi hi kan hriat chu a ni mai zel a ni. Zanah chuan a fapa la neih chhun Hriatpuia chu a tho va, inhnuaiah chuan chhukin inhnuai chu tuthlawh te hian zuk laiin Pu Buaia'n, Mama, lo chho tawh, a han tih chuan, Ka lut thla anga ka kal ve dawn, a bulah ka awm ve duh, a rawn ti ta mai a. Pu Buai thinrim chuan Hriatpui chu a beng ta a, tichuan Hriatpuia pawh chu a lo harh chhuak a. A pa chuan, Engei hmuh a, i mumangah chuan a han ti a. Hriatpuia chuan, Nula ho hian min lo hruai thla a, inhnuaiah hian lei chhungah min luhsan vek a, kal ve ka lo tum a, tiin a sawi a. A sawi zawh hnu lawk chuan a nghawng chu na a ti ta tlat a. Tuilum te chuan an han dep a, a zia deuh hnu chuan an mu leh ta a. Tichuan zingah thovin thil danglam engmah chu a thleng tawh lem lo. Chaw te chu eiin Pu Buai leh Pi Thanpui pawh chu feh tur chuan an chhuak ta a. Hetih lai vel hian Hriatpui hi kum 14 a ni tawh a, a u Zodinpui hi kum 16 a ni tawh bawk a ni. Hemi ni hian Zodinpui hi mi lovah a inhlawh ve bawk a. Tlaiah chuan Pu Rawna te nupa chu Ruatpuia. an awm vak loh avang chuan feh hawn hun ai hmaah hian an rawn hawng a. In an thlen chuan Ruatpuia chuan a hmai vel chu a lo hai rang vak mai a. Pu Buaia chuan, Mama, ngati nge khatia i hmai tih ran vak vak mai? tiin a han zawt a. Ruatpuia chuan, Nula ho kha an lo leng a, min chei sak a, a ti leh ta mai. Pi Thanpui chuan, Va phih fai rawh, a ti a. Ruatpuia chuan, Nula hovin an phal lo, a ti kalh mauh mai. A pa chuan, Mama, va ti fai rawh, an bawl mai mai che a nih chu, a han ti a. Ruatpuia pawh chu harh thut ni awm tak hian a tho nulh a, a hmai chu a va phih ta a. Mahse, a reh thei ta reng reng lo mai. Pu Buaia chuan, Eng chu nge maw an han hnawih sak che le? A reh theih loh te chuan len pawh i leng ngam dawn em ni? a han ti a. Ruatpuia chuan, A mawi em hi, a reh pawn reh loh pawn ka leng peih chuang lo va, a han ti a. Tichuan rawng te an han bawl zawh chuan chaw te chu an han ei ta a. Zanah chuan inleng te neiin inleng te an han ṭin zawh chuan mut zai chu an rel ve ta a. Chumi zan chu an chau ve deuh nge an muttui tlang kher mai. Zanlai dar khat leh a chanve velah chuan inhnuaiah chuan thil ri dup dup hi an ṭiah a. Pu Buaia chu thovin a zuk en nak chuan an fapa Ruatpuia ngei mai chu banah chuan a letling zawnga lo awmin lu ruh keh vek hian a lo inrulpui lu din ngur mai a. Pu Buaia chuan va kuai thluhin Ruatpuia chu a lo thi fel der tawh mai. Khawtlang mitlawm ngaite lo tlan khawmin an han buaipui fel hnu chuan khawhar in lamah chuan nu leh pa chu an leng khawm nghal a. Ruatpuia thih dan chu mak an ti tlangin sawi an hlawh hle mai. Chuti chuan Ruatpuia pawh chu vui liam a lo ni ve leh ta a. Pu Buaite nupa chuan an fate pahnih ngawt chu thla hnih chhung leka an han chan chu an tuar kher mai. Mahse tih theih lah chu a awm der si lo va. Mak ve deuh chu Roneihkima thih leh Lalruatpuia thih hi thla bial zan ve ve a ni. Tichuan khuar inriak te pawh chuan a hma a Roneihkima thih a an thawmchhiat mak pui pui te chu an hre leh ta fo mai a. An riah luh tuk chuan tlangval upa lam tawh pahnih tih loh chu an inpu chhuak leh nghal ta vek a. Tlangval la riak ve te chu Lianpuia leh Lalmawia te an ni. Anni hian an khawngaih bakah an thla bar lutuk tih an hlau va, an la riahpui a ni. Zan hnih thum vel an han riah leh hnu chuan Zodinpui chu Lianpuia chuan a hmu taiin a it tan ta riau mai a. Mahse an kum lam a inthlauh em avang chuan eng erawh a sawi ngam bik chuang lo. Mut pah chuan Zodinpui che tla lai chu a lo thlir a. Mawi chu a tiin hmuhnawm a ti vung vung thin khawp mai. Tichuan Zodinpui bulah chuan a duh thu chu a hrilh ta tawp a. Zodinpui chuan bialpa a la neih ngam loh thu chuan a lo chhang a. Tha deuh chuan an intha then leh mai a ni. Mahse zan khat chu Lianpuia'n Zodinpui a thlir mek lai chuan kawmthlang chu thli thaw vuk vuk ang mai hian a rawn ri sung sung mai a. Lianpuia chuan Zodinpui chuan a hlauh a rin teh reng nen a lam a rawn hawi a. A rawn nuih vak pah hian Zan inah ka kalsan dawn che u a ti a, a nui vur vur mai. Mahse ngaihthat lohna em em pawh an nei chuang lo va. Zanah chuan tui takin an mu a, hemi zan hian Lalmawi chu khawmpui a kal avangin a lo riak ve lo va ni. Zanlai dar 12 leh a chanve velah chuan an kawngkhar inhawng rawk ri chu an hria a, an tho nghal thap. Light te lahin an han chhun chu kawngka chu a lo inhawng ngei mai a, pawnah chhuakin an han chhun kual a. Inchungah chuan Zodinpui chu a lo thu tung ut mai. Pu Buaia chuan ramhuai hnathawh a nih chu a ring nghal mai a. Pi Thanpui lah a tap pur tawh mai. Pu Buaia'n, Mami rawn chhuk rawh khai a han tih chuan Zodinpui chuan thu awih hmel tak hian a lo tum that thur a. A tum thlakna a san teh reng nen lei a lo thleng ri chu a zawi ang reng hle a. Nui vur vur pah chuan inchhungah chuan vak lutin bangah chuan a ban kual tui tui a, a nui uar uar mai. Tichuan a hnu rei lovah chuan Zodinpui chu khan chhukah chuan a thu ut mai a, Lo chhuk rawh mami a tih pawh chuan a en ngai chu a en a, a thu reng mai. A pa chuan Bible la in Zodinpui thil en reng lamah chuan kalin a fanu hmuh tur chuan Bible chu a han keng lang a. He in atang hian chhuak rawh a han ti thawt a, Zodinpui chu lian zet hian a rawn meng a, a mit te chu a thler belh vek thei, a mitmu chu uai purin a rawn zuang thla a. Pawnah chuan chak taka vak chhuakin kawmthlang lam huan lamah chuan a vak liam thuai a, khawtlangin a zan a zan chuan kan zawng nghal a. Kan zawn fe hnu chuan khawvar tirh lam pangah chuan lunglian tak ngheng hian a lo bawk a, a ring chu a tliak tih hriat tak chuan a hmai lam chuan van lam a lo hawi vuh mai a. Tlangvalte chuan an va hmu a, khawih hmasatu nih pawh chu an hreh tlang hle a ni. Zodinpui pawh vui liam a ni leh ta, mak tak chu a ni. Zodinpui thih zan pawh hi thla bial zan tho a ni. A hriselna pawh a tha lo hle mai a. Inah chuan a awm chawt mai thla te a lo vei chuan Aizawl lamah in entir tur chuan an kal a. Doctor in damdawi ei tur te lo chawhin an lo haw leh ta a. A lo hawn ni hi inrin ni a ni a, a tukah chuan bialtu pastor in kan khua a rawn tlawh lai tak a ni bawk a. Pu Buaia chuan Kohhran Committee leh Pastor chu lengah chuan a sawm ta ngawt a. Chuti chuan tlai lamah chuan inkawm hovin an chhungkaw chunga thil thleng mak leh rapthlak tak chu a sawi a. A sawi zawng pawh chuan a tuar hle tih a hriat. Chuti chuan Pastor ho chuan tawngtaina te neiin Pu Buaite nupa pawh chu an thla a muan hmel khawp mai. A tuk zingah chuan ka zuk leng leh a, zing tin hi an chhiat tawh atang khan ka la leng ziah a ni. Pu Buaia chuan an thla a muan thu leh eng thawmah an hriat ngai tawh loh thu min lo hrilh a, kei pawh chuan ka lawmpui hle mai. Mahse hlauhthawhna pakhat ka nei a, zanin hi thlabial zan a ni a, I fate pawh thlabial zan zelah an thih kha, zanin chu kan in lamah lo riak chho ula tia kan sawm chuan Pu Buaia chu a tlawm ngai deuh nge, eng em kan ti tawh lovang, Pastor hovin min tawngtai sak atang khan thawm pawh kan hre ngai tawh lo tiin ṭan a lo khawh tlat si a. Kei pawh chuan patlingin chuti taka a hreh chuan sawmluih tinah ka tin ta bik lo. Tukṭhuan ei te a hun takah chuan ka haw chhohsan leh ta a. Chutichuan zan a lo nih chuan Pu Buaite inah chuan kan nupa chuan kan zuk leng a. Dar sawm vel thleng kan zuk leng a, engmah thil danglam pawh kan hre lem lo. Ngaihṭha tak chuan kan inṭin san ta a. A tuk zingah chuan Pu Buaite inah chuan leng tur chuan ka zuk chhuk a, mahse thawm a lo reh ṭhap mai. An la tho lo a nih dawn hi tiin ka haw chhohsan leh ta a. Dar kua vel thleng pawh chuan Pu Buaite nupa chu tumah tuala an lo chhuak vel emaw An meikhu emaw pawh hmuh tur a awm tak lovah chuan ka ngaihṭha lovin Pu Buaite inah chuan chhukin ka zuk au va. Chhung lamah kawngka a inkalh si, min chhangtu an awm bawk lo nen ṭhenawm khawvengte chu inko khawmin an in kawngka chu kan ti chhiah a, kan lut ta a. Inchhung chu a lo hnawk kher mai, engmah chu a hmunah a lo awm lo a ni ber a. Thinrim taka peih darh hi a ang ber a ni. Pu Buaite nupa chu inkuah rial hian an lo mu a. A lan dan chuan an thi tawh a nih hmel. Tichuan kan han laksawn dawn chuan Pu Buai leh Pi Tanpui chu an ban ruh ve ve leh an malpui ruh leh an ring ruh chu a lo tliak vek mai a, khawih a va hrehawm tehlul em. Zan lamah khan eng thawm mah kan hre si lo, a mak chu kan ti tak zet. Chutichuan Pu Buaite nupa pawh chu kan vui liam leh ta a. An inhmun hi tun thleng hian tuman an luah leh tawh lo va, a thlang lamah erawh in panga vel lai chu a ding ve leh tawh a ni.